Goes down Vêng ber American Gangster Hmelchhephak te awpna hnuaia tual that tu tele dan lovang mi nun na lak ching te ho tu pa ber Mr. Dime line an na chete po nei lo chu police tak ngial po an kal ngam Lohna he ram huai khopuya hian mi zong deuh thaw chuan sualani drugs addict an tam hle a eng po an chunga lo thleng don se thil reng hi thiam nal tak ni an chak na wangin eng kim mai po tian huam vek no chi zuar drugs ngol vele ni tina geng le geng te in chona in vauna mun pui welcome to ram huai khopui khovela mun khir na be goes down Cape Town, South Africa ram khopui zinga khopui upa ber Africa chimlam vor to po omchu mi pui makta doi level chen na khopui ni in hausak na le lotlin na chu khopui chung mun khata chuan alang sari na riat theile sum don na lian tak karnal tak tele khosak dan changkang tak ten ni hlomani ma se he khopui lai li atanga kilometer hlavak lowa chuan khovel dang dai emoti tur Mitchell Plain Township anti chuoma heta hian mi noi thumvel an khosa ani official record ina soidan chuan mi zaruk velin kumtin bele hliam tuarin mi zani velin pong solen tok zia bok tin drugs lam thilawanga dan bo chet na hi voice angani in tual thana khese voice ale somliang vel chuan record zia bokani thilom dan han ngai tuaringot point a hlawom zia chu kan thithiam mai ome eng boni se hemit shel phai zola hian veng pakhat Tuma lungam Lohna tlat mai American Hmelchhephak street Gangsterte Awpna goes down ramhoi Vêng anti muna chuan police emo ambulance in emo hatan pui lovang che khovela mun khir berle la ber tu pa fama kalngam Lohna hemit shel Vêng hi Cape Town khopui drop lai berle mitche Vêng bi ka chuan azau berani chu Vêng lai li taka chuan ramhoi khopui goes down anti chu rup mai he goes down hi gangster mi pakhat opna hnuaia omani ani hian dana zema ro relani thitur le nungtur chu ma kuta vek mai a ming chu khadi malama debts ming le matan daim tia ko nin ani hi American gang Hmelchhephak te how tu pa ber chuani kum som thum pasari chuang zet chu heram hoi khopui helo op to a chuwang chuan aram op chung hum tur hian eng po tia huamani Cape Town a hian miswal gang kan ti ang chi group za chuang velan heng gang pol sang te hian bial chung an nei vek bok chuwang chuan heng an in ramri na zong hi in be na mun puya changthin South Africa official in a low record dan chuan ni tin voice nga pasri lai tual thana tiin an record heng tual in thana ra phlak tak te hi helai geng ho mun pui ram hoi khopui chunga ani vek thin he rama hian mit khapkar lekin inun nai chan the han thi po ni la tu man ka ui ka arani hi tiin an ron tuamhlawm lawng che chu tu pon an hrevek chuwang tak chuani ram hoi khopui goes down tia mingan wa tak ni daimale a thui shwai American Gangster Hmelchhephak anti tak mai hi ganglian ber atanga ke dar ho in zom khom ni in tuna chuan ganglian ber an lonita tin he gang member te hi gang dang zong ai ro rum berle chak ber an ning he he khopui chunga hian headquarter an nei vea chu White House ti ania he White House ram hoi khopui khothlang lama omani he khopui Tuma kalngam Lohna hian ral thuam chi sang ne na beina pon lo tok na sa ma se chung chu tuar chuakin tun thleng hian an ladam kho chuak zel chuani hi an mun pui chu an mani in ven nan brick bang sang pui hung kwal vekin CCTV te pon da chebok tin drugs manga sum don na lian tak an nei chu an ei zon na berani a thui shwai te chuan an ni tin na tholen kho sak zia chu an ho tu pa ber diamond hena chuan report an pek zia ngai an headquarter a hian mi shrema tanga sum don na le in biak rem na thlengin engkim an tivek drugs po helai muna bok hian an zuar an compound chung le building dang te chu lo nok ber burin sleeper chema thir bel te po lo in khai neng nuang ma se poyan tilo an White House chung ero chu an ti fel fai hlea kulmut taka thupoi mo chau soinan an manga tin gang member ro room chin chia luan phalani thupoi mo soi ho na le injil na hun headquarter a daima chuan ama tanarin omle chuan ber te chu ko khomin kar khata voi khat committee an nei zia thin
an committee lai an member te ti chun om ve chu an pu ber thu soi zong yes te lo pom top khani mai an lo soi boyamo an lo pom lo ani vai chuan meidilah thonliam mia mai sia tuin nge nial ngamang dai ma thu pui ber chu he hiani pakhat na keimani kanin hum him hithil poimo berani tina pani na chu kan khotlang mi puite hum him ti ani dai ma chi thu hi amirin ber anar kai tu ber yang mei ni in buzi tia kawani ani hi general Vêngat ni in chemvom thiam knife master ani ti chuan alai mi hi tual that tu khol the killing machine ni in a mingzu Andre Gideon Anas tia kawani ani hi silai ka thiam em awangin an suang hle he ram hoi khawpui chunga dan om bo chhia piang chu an gang member polo ni ro sek rang takin an that ngal piap mai zelani ane sa chuan tu kha chuan gang member pakhat mobile phone ruwa pu ta pekalom chuta an pu ber thurel thluk na chuenge guilty thiam lo shrem tur tiani top mai dan bo chhia te shrem na chu kan soi to kha chundar sompan hi piangin an ram op chung an fangkwal chuta chuan an ro thap tak mai pani knife master chemvom thiam le killing machine anti tual that tu khol chuan man roi thin rail konglam te chu zoin an fangkwal ta thina an mani ram chung no go zone anti kal theilo na mun veng top thleng rakin an vakal ta thina ni an ram op chung ram ri thlenga vakal chu anti mak moni ram ri atanga ra le lamero gengdang telal na ramani ve thung chuta chuan rail track rail kong chu zo theilo ti dan zema oma azo tu piang chuan jing ni chuak an mu to lovang ti ani he rail kong a hian nin hi liamta mai khan ane sa chuan anun na chan teu hle mai gang group dangami the Dixie boy ho chuan ron tha an tum chunin ta chuan anin bei shepa avane siamin eng tin emo chuan atal chok theita ani the killing machine hian phubalak thuayatum police te chu hlau ther telo police ho hian an hlau em zokani chu e khai tiaran kalchin ei pon ngam lo chu tun le tuna tan mai ani police ho hian an ron panangem kan lo thlir don ani daimalo op shrep to dai turin police special unit thar the anti gang unit chu an din tarup maile tuna chuan heng police special unit thar te hi mi somkwa panga lai anni genga zonga geng ro thap ber te ram op chunga chuan investigation na tho an tanta secret agents tele phiar tu ten en chuan thok hovin zoi nan tho hona ra chuan seng tanta geng ho headquarter atanga ma chak kilometer somvel leka special unit ho chuan omhunan khuara anti tur assignment meeting ma saber chuan neita nirei lo te chung leka mitam takin nunan chana chuwangin police thiam rol thra le sipai hoi sen tak te chuan ram hoi khawpui chunga thil thleng ra phlak tak te chuti topan han tum chuania an rin thlak angem police ho most wanted lisa hian ram hoi khawpui op tu pa dai male a thui shwaite American gang Hmelchhephak hawan tel nualani engwang mo ele rap thlak takle poisak nei lo mian tha thin wang le captain Arzia gipta chuan ma shwaya an secret agents tele phiar tu te thrilang chuan cap flat lam chuan pan tanghal pop mai ani address ma sabbera a thui shwaite nen chuan han kal tanghala anni hi gang do tu te anti gang unit anya wangin engma lawan nei lova kal ngam lo nan nei hek lo tlan chua theina tur zong chuan pingbet ta boka tu ma churuk the ni lo ti chuan chuin chuan an run ta thuta man chuan nei nual mai tin an man masak mi sol te hian tal chu an tum lo police ho thu chu that takin an oya ma se anin chung chu tlan chiat na tur ong zau pui le bi ru na tur mun hlir chuan a khat loi si mi sol tam takan bi ru lovang ti tunge soi thei an run masak ber ni chuan hlo cham chiang le an ral thom man sak te chu no pang in khol lem na mai lo ni in ral thom lo om deuh beran hu chua chungun nam chia ani aenga po chuni se ui hoi sen le ui fingan nei thup box ya wangin red flag mun lau om le tri bai om veng ti alani reng tho tin heng ui ho hian an pu te thu pek role thu oi taka bengal turin anin ring reng police ti vel mai chu enga man ngai lo an hlau ther te lo miswal rin hel pathuman man ta ti khan an vai khat ru na chu zo ani ta an station an thlen huna thuan zo huna an hriat bel zel an be sei
American Gang Hmelchhephak ho nena in kung kaina an nei an ring tlatani an hon konga chuan run pui pani na chuan han tran leta gang leader dai ma chen na chuan hnai ta hle mai chuti lai tak chuan dai ma ve thung chu bodyguard tel lovin no go zone kalphal lo na veng ko thlera chuan engkima fel lo thli hlai turin ma te na local ruk boka dai ma tan hian engma hlau turom lo arul siam tuman an ibawhchhia lo phot chuan anin a thlazar noi a veng reng don ani ma se an ibawhchhia ni vai chuan hrem na chuan pumpel mol lovang he mun a cheng mi zong in engpon chunga lo thleng don se dai ma hum chuan tum tlatani engwang mo ilo chui zelang no pangte ani atang khan he tiang lama izon na helo tran dai to ama ma lo am zong chuan hoi chimit vek geng lar ve tak pakhat the nice time geng ho chuan sasana chempui chu kengin an hrep to a tin midang tam tak poin alal na chu sak tumin an beina sa thin voi tam tak chu thi teu thin le ma se zoi na lo dam chok le thin voi khat chu helai muna hian aral te chuan an ron beya ta chuan lu chu bana ngatin zangthal zong in thiang derin alo oma aral te chuan ka an tuma ma se khatia abanan han lak chhuwa khan a cheta silova a thiani hitin asilai chuan la an kalsan le ta ni chu wang chuan i mai thei pathian ang hial an ngai tak ni abigin no go zone kal theilona veng bi ka hian awan ne lakal tluang zele abik takin tleirol thalai hoin an za in an ngai sang hle a tuna hian a thui hroi somrukin atan rin om takin hnan thok me kani ama zui tuan pung tiala min be du chu local sela min kap du chu min kap ro se pathian karinga ka hlau an local nga mani chuan kan lo kap pop mai anga ti cher mai ole ta khan part 1 chu kan han zota part 2 na in lo chang le vek don nia in lo ngai thlak ve wangin in chunga kalom hlea tin he documentary hi thain tianga inom in ti ve te ni chuan like le share khan min lo support ve don nia kanin ton le ma zong mang tha vek ule